tàu chung production lo thlir tu te chi bai le vek ule tun trum kan video a chuan kan SMS don chungchang PMJJBY le PMSBY chungchang kan soi don ani tunlai hian kan SMS dona PMJJBY insurance renew alo hun le ta ka wangin cheng zali somthum paruk i account na lo da tling ngei turin kan hriat tira che ti le PMSBY insurance renew alo hun le ta ka wangin cheng som ni i account na lo da tling ngei turin kan hriat tira che ti SMS kan dong furin ka ringa hemi chungchang hi tuntrum kan video a chuan kan soi don ani Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana PMJJBY hi Prime Minister Insurance Scheme ania India Prime Minister Narendra Modi chuan kumsan hi som panga mei ni kwa khan Kolkata he scheme honna hi alo nei to a heti rual hian heti laya Mizoram Finance Minister Pulal Sot apoin Aizol Klapa he scheme honna hi anei ve ngal bokani ti chuan PMJJBY scheme noya hian puitling kumsom pariat atanga kumsom nga inkar a in enroll theya policy hi kum khatatan ania alak man hi cheng zali somthum paruk ani he scheme a asum lu chu cheng noi ni ania policy hian huam zau em maya mi tu po engwang po alo boral ani chuan a ai o a ada ano mini khan cheng noi ni ala theidon ani Kum April thahan kan pa ning do rasana abawral main PMJJBY kan ti ve a so abawral hu in insurance kan plena cheng lai hi ka eta na aron luta kan lo em a PMJJBY ti ve lauten in lau ti ve thak na turin ka so na chu chuanin trong tay cái kia hết rồi sai cần siêu qua cần hoa cần lòng em này lòng ma se thina hrim a huam kan ti hian ma ni in ti hlumte entirnan in ok hlum emo tur e awanga thi te ani chuan he scheme hian a huam lo thung ani he policy la tur chuan account nei nge anga ya June ni khata tanga akum le me ni somthum pakhat thleng kha policy ala khan kum khat chunga ta na nung ti na nia ti chuan me ni somthum pakhat ron ni a June ni khataron thlen le chi khan a policy kha renew angai le ta a ti chuan cheng zali somthum paruk bokin a policy kha a renew le don ti na ni a ti chuan kum som nga a thlin thleng in he scheme a hiam a renew zel angai don ti na ni ti chuan kum som nga a thlin ma a engwang po a thina alo tok ani chuan ano mini khan cheng noi ni a claim thei don ani amairo chu hemi kumchung hian alo boral lo ani chuan pathian mal somna adong tina ni a alom hle zo ka ngai tur ani ti chuan he scheme hi scheme thatak mai ani a kan soitang khan prime minister scheme ani a he scheme noya hian mi tam takin insurance hi an lo claim to a an chung te hun lo taka boral ta te awangin cheng noi ni hi an chung ten anon claim to a mizowa po mi tam takin an claim to ani chuwang chuan he scheme hi mi puiten kan la ve theu don nia Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana PMSBY hepo hi amami ang bokhan Prime Minister Insurance Scheme ania hebi kero hi chu accidental insurance ani thungani a policy la theichin po hi akum zong in abithlia hi asang zo ka puitling kumsom paria ta thanga kumsom sari inkar te tan lak thei ania amami ang bokhan kum khat chunga tan zel a policy hi ti nun tur ania
chuan kum khat chunga a policy lak man hi cheng som ni chau ani thung ani ti chuan he scheme hiana asum lu chu cheng noi ni bok ani a amai ro chu accidental insurance kan ti kha van duai na tok palte accident awanga boral ta te tana ti ani a tin accident to ka boral ni chi alo ram tui lei lo kan ti te mit cheta te ban tliak emo ke tliak emo abung emo khati ang chi tan ta claim thei kha ani a amai ro chu accident ta an lo boral chi alo ani ero chuan an mit veilam emo an mit dinglam emo akhoi emo zok zok man thei to lova alo omani chuan cheng noi khat an claim thei thung do na amai ro chu an lo boral pal hlawa accident awanga an lo boral pal hlaw ni chuan an nominee te khan cheng noi ni tho anon claim thei don ti na ani soita ang khan he policy la tur po hian bank account nei nge anga ya khoi bank ka po he policy hi alak thei veka kan bank account nei na khan vakala bank na thok te ne na he prime minister's insurance scheme te hi ti ve turin va zo mai turani a kan passbook te kan kenga kan account ta heng a policy lak la tura poisa om ngai za te hi kan deposit anga ti chuan kumtin June ni khat le May ni som thum pakhat in kara hetiang poisa kan insurance kan lak theina turang kha kan vada anga ti chuan bank na thok ten min lo ti sak mai don ani mitam takin insurance hi kan ring lo thina tuna prime minister scheme phei hi chu a premium atlem maya cheng zanga po thling lo ani a chuwang chuan a hau tak lem lova hei hi chu kan ti ve nge angai ani mizo ten kan hlau thin chu a claim a har thin an ti thina insurance sam tak te chu ani ve reng boka amai ro chu tunami big ero hi chu claim a har lo khop maya mizo zinga po he scheme nuaya hian mi enga mozatin sum fai cheng noi ni te a then phei chu accident ta lo boralan ni awangin apahnia scheme an lo la ko pawang khan cheng noi li te po claim an om to ani tunlai hian kan share theu angin motor accident ta boral te tual tha na te thi thut na te tam hle maya bank na thok ho te tong kam ka share chin pakhat chu accident an ni mo thi thut te om hian heng insurance te hi an lo ti ve mo ti in an lo check lok thrina mi puitan thane man lo nga thina ni mani loka po an hria tangin taxi driver chu a passenger in a vitlum hlau maya apoi tak zetani khang te khan he PMSBY insurance le PMJJBY ti te hi lo la ve hlau ni se chuan anu pui fanau te tan khan cheng noi ni emo cheng noi li emo an ron claim theyanga an pa an wi nga kha la le the in ko kir thei to lo ma se enga mo chena an nun kho chuana tur kha khang insurance lo ti na te khan in ron phushu ve don ti na ni a an lo la chia lo ani mai theya apoi takzet ani chuwang chuanin mi puite hian hetiang lama hian kan than harapoi mo khop maya heng insurance te hi kan soyang khan amana to lem lova mi puiten kan lak ve nge hi apoi mo takzet chetani sipai te tiang na nei pa ngai then khata hi chuanin an lo boral po hian lu khong an nei thina lu manten nei thina mai ro chu minol pui chuan lu mante kan nei lo wawangin hetiang insurance te hi kan lu mante lo ni ve boka chuwang chuan heng prime minister scheme thatak tak te hi India rampuma man tura ti aniangin mi puite hian kan nei ve theu hi poimo ani ti chuan hrachiang du ule hetiang scheme la du kan omani chuan kan bank account nei na branch a khan kalila bank na thok te ne na kan hriat tiranga ti chuanin annin min lo ti sak mai don ani ole khati zong khatun trum kan video a chon ni le phot mai sela kan channel te min lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe saka min lo like a min lo share sak tur in kan han ngen chewa ti chuan bell button te khamin lo me sakula video thar kan ron ne piengin in lo mu vat thei don ani